Forest Quarter Kapute Thil Tonania Ama Soyang Hian Damaila Kumsom Nikani Hian Kanute Tenhina Lekha Zirin Kauma Kanute Pasalhi Forest Arawania Fan La Neilova Kan Pathum Chau Chuan Kanimaya Voi Khatchu Anupa Chuan Zin Chua Angai Tatlat Maya Keima Chu Ka Hupur Vedewa Mase Tlangwala Pumpa Mani po ngam lo ni chu ka du big te lo mai ti chuan min jin san ta ni keima chuan kaum na hi kho chung ni chi alo tlema fian rial ve de wania forest ti taka thinglian pui po tama ango deuh khup mai ni chu tianga mani chawa ta chu anuam ka ti ta phian maya ma se tlai khat kain bual zo ka chuak tur chu bathroom kong khar chu polama chu no in kal thlat maya amak ka ti khop mai thenom nai vai hano phak mai tur chu anom boxi lawa ti chuan tlangwal ve ta chuan engtin tinemo ka tlo che theita amak chu ka ti khop mai avoi ni na chu zan kaleng ho hi kan kongka chu aloin hong ho maya misual chu anlu ta ni karinga kabula thingfak chu kala kalu ta them mai ma se tu ma chun lo om boxi lo nu ma engma ka mulowa ngai thawak lo chon kamuta ni kamu hil tre pang tia chuan chauka thingpui chokri ang tak hi ka hreta tlat maya chuti lai tak chuan thleng tlari rum ang hian aron om le ta sazu an ni ringin ka thowa kaba in chu engma thleng tla chu ka mu boxi lowa mani to ka intipa ve tak mai thlasang ti vel an soi thin po hi enga wak ngai lo ka nia ka mu lo wang po ni mana chuti ang mi chu ka ni vea kamule ta ni engma thom chu ka hrezui talem lowa atu zana chuan kamut nu thowa badruma tui khoi ri ka hrele ta ma se chu po chu ka vain chuan engma tui khoi mo a hu na nu ma han mu tur chu alo om le chuang lowa chuti ang chuan thom chi sang chu ka hreta pho maya a changin dokana choi siam ni om taka thleng inrem thlap te thingpui choi ri khi ka hrezing ber ome ma se kala intipa lui tlata ngai nei chu har ve viu ma se thingpui chokri ka hriat te hian thingpui in ve cha ka nei chu ka ti ve mai thina ni zan khat chu muchungin le khabu ka chiara chuti lai chuan karum lai chu aron thim thut maya current da thimani karing maya ma se sumhuna kan light eng chu ma se sumhuna kan light chu aeng thau boxia bulb chu achatani karing le atu ka enfia ka tia kabula khon war chu ka tial tani kamu hil vele maya magdeu mai chu atu ga chon bulb chu alo chatlo ti ka mu chuaka aeng le thei vek to nia tlai khat chu chokai line kongka chonon kika lo lut ro ka ti po chuan tu ma chonon lut boxi lo anu dewa aron kik lea angai bok chuan ka changa tu ma ron lut boxi lo voi thumna chuan aron kik le ta ka thowata ka zukhonga tu ma ka mule ta chuang lowa enge ni ta tunge ni kan tia engtina muni hian ka mura ka trim roem e mai ni launa chuan ron man thut ni mai hian ka hria chuta zet zong ka hlau ve ta hle maya man mo te win ka tlan chuaka ka thian pa te na ka han tlan lut roi maya cho chu ano ei kham deuh chi nge thilom zia chu ka soya ka thian pa nau phei chuan a hlau khop maya riak to su kanina ron om de ro ani lo pon kau hi ria pui ri mai ro alo tia kongka po kalmalo tlan chua kha kania ka thian pa nen chuan kan zu kal thata ni hemizan hian ka thian pa te na ria chu du veu maila min thlasung chi kani ba ka sikul kalai te kani sia ka thian pa chu min ria pui mai tur chuan ka ngen taringot maya a hu phur viau nain a o ve mai bok tlangwala pumpa pahnih tan chon hlau turo min ka hrelowa ti chuan riak tur chuan kan chhuk ta ni ka thian pa nen chuan kan ti vel mai maya dar som nu vela chuan kan muta ka thian pa hi akil lama ka mutira kan mu hil trep tia chuan kan starting chu mula thai phei wakang hian aron rita tur maya kan starting hi rangwani kan pahnih chuan kan thowa pona chuan kan chuak ngala kan va en chian chuan tu ma chuan lo om lowa
hemi zan hian rua sura pon lam chu adiak deuh mihring emaw eng pawh ni se an kal ani chuan an ke hniak a lang ngei tur ania mahse chu tiang engmah kan hmu lo chu amakna ni kan luta kan mu le ta hemi hnuah hian voi hnih a rawn thai le a mahse kan chhuak duh ta bik lo ani kan mu hil rep tia bawk hian kan room kawngkhar chu a rawn hawng ta trial mai le kelawng a kal awm ang mai hian kan khum lampan chuan a rawn pen ri phei thlep mai a kan khum bulah chuan a tawp ta chat mai le ka thian pa chuan a hlau ngang mai a ka thian pa chala tak mai chuan lungte mum tha deuh mai hian ron vom takak mai a voi sari lai mai ron vom ani a vom na lungte pawh chu kalo da tha zela thosi len kan zar vek bok sia thilmak ve tak chu ni riana chi niin kan hret alowa a zan chuan ka thian a teina chuan kan in son chhota ni ti chuan ka thian pa teina chuan kan riaka atu zinga pawh chawk ei ngala sikul kalangai bok sia ka lekhabu vel pawh chu ka thian pa nen kan zukla kanu teita zin chung chu anina chuan ka umani deuh ber mai kan ina kalangai piang chuan ka thian pa nen chuan kan kal mai zela kanu teita zin pawh chu an ron ho ve ta kei pawh chu ka in son thla ve le ta ni engkim ka hrila kanu teita nu pa pawh chuan in lua tur kan hmu ve le a kan in son mai don nia an ti ta ni in son hun chu kai chuan ka ngak hlel khop mai voi khat chu kan exam zo towa kan result alo chuak chu pakhat na kalo ni hlap maya ka thian te chuan lom nge nge yang an tia wang chuan kan nu te chu ka hrila an rem ti ve maya ka thian te meche pathum le mi pa panga chu kan soma ka thian pa ka kom ngei ber te ar chu zanga in kan leya kan phur khop mai kan nu te nu pa chuan min len san da ya anom ve kha chuan ka thian ten lu man ti lo pha ve thei tlatani zanri ei kham hnuwa chuan ka thian te ho chuan ron thleng ta hlom min chi bai liam liama sikari kan chem wam hlu maya kan nai howa kan ti tia kan nui le dar dar mai thin a hnu dawa chuan ar chu kan tala mi pa ho chuan kan in pu sem hloma kan mei chia pahni ta chuan i room kan lo en chinange han tia in chei pa an du wang ani ang ti chu karing thiam maya vain ro ka ti ve maya an lut phei ve ta ni ar kan puwa kan hlim em lai chuan karuma meichia pahni te chu aron tre ta vak maya an ron tlan chuaka an khor zoi zoi mai an trapet por mai boka keini chuan tinge enge ni ta kan lo ti thuaya an soi hlei theilowa an hlau mel khop mai an nuwa chuan an soi thei ta khatianga ruma kan lut kha pakhat zok chu dar thalanga ain cheimol mula pakhat zok chu ka khuma alo thu ni ome dar thalanga ain en lai chuan dar thalanga thla chu a cheve ta reng lo maya amel kur le ngal ani oma khuma thu zok chuan a thianu hnung lama mi pakhat ding hi amu boka kan thil ti po chu kan tui lo zo vek to ni ti chuan mi pa ho chuan mei che pathum chu anin thewa kan thla veka ke po chu chung thil thenga wang chung ka thrin te pahni chu ria puya ka som lui ta tlat maya min khongai ema wang chuan pe ve mai bok kanu te po chun ron hoa thil theng te chu kan hrila anni chuan in lua tur dang an hmu ti an han soi chu ka wa han lom takem ka thrin te pahni in min ria pui don bok wang chuan ka thla chu muang ve deuh ti chuan kan muwa rei vak lawa chuan an mu hil ngal tamaya kei chu kala har thang reng khop mai light chu aron thim le ta top mai le ka thian te pahni mutui lai chu ka soi hara ka khumpia de wa hian plak oma chu on na le off na ni kan vein chu alon off ngei maya ti tu chu anom chiang ani hemizana hian kanu te po zan la ya aron tre vak maya a soi dan chuan kamu hi lai chu ka thang hara ka khumong lama chuan toima ding reng hi ka zuk muwa atia a hlau khop mai a hnuwa chuan kanin son ta a re ta mak mai ni an soi dana chuan kan quarter lua hi ama kumthum liam to a khan alua tu te phanu chu anuin a tho har lutuk kai thowa tum chu alo mu hlum ringot ani ome chu nu rum nge mai chu ka room chu ni ti chuan kanu te pasal chu an transfera midang in alon thlaka chu mi te po chuan an lua rei lo khop ani ome an soi dana chuan zanan han mu te hi an blanket sin lai phi hlim sak thina an khum te chu a soi nging dur dur maya
achang le choi thul kar khat po an luah man lawani ome jibwar kan neya ka khal chuak ve fo thina khatianga ka pas kan lom jana po khan chumi chuan kan thla kwa hlom khania kan ho kanin kan thleng trep tia chuan motor light na achun phak si ko panga chuan meichhia lo battery mai chu kan hmu bawkani ti chuan michi fel thlip thlep kani lo boka ma se ka ruma ka thuam hno vel hi alo in thlep fel vek thina kanu te thle fel mo lo ti char char thina ma se kanu te chuan chu tiang chu ati ngai lo thu an soi phei chuan min ti hlau hnu hno hle mai voi khat ka zan leng ho chu kanin ka thleng trep to kanin chaka hian tui khur hi awma chuta chuan thildum ron thu hi ka hmuta tlat maya ka ding chot mai ka ho don chuan ka pel nge nge ngaya voi le khata kan tlan thut maya abul chi akhora chun ka ke ka bila ka tlu bok thot maya na reng ka hrelo engtik lai nge in ka thlen man ka tiani torchlight nen kan han en fial le chuan thingbul tha thenam te light engina a phet let kalo musual le kalo nia ka khovel chu apil nuai mai le ngal thil nuam tak chu ni lawani zari ke bung kumsang ni July tha chuan kan khonu nge mai zari chu labor na thokin chung kwa chom ve thina ni khat chu wan doi thlak takin an na thok lai motorin a chila dam doin pan pui ngal watania ma se a hliam chu ana sat ema wangin a boral zui ta thawani a pha te pahni no pangte te le a pasal chu kal sanani a thupuya khian zari tin kan da a hming takero ani lowani ama lo le na tu te le a chung kha tha ten he thu hi alo ngai thla ve ni pon beng hi milo chut ngon sak turin ka ngen chawani ngai thla kanom jok nan keima to nangin karon soi mai do na zari pasal hi namdanga niya anom na hi tlemina fal de boka anina hian leng lut hi an tam vak lowa chutianga zari liam tur lowa aboral hnuwa chuan jinglama boral ni awangin athini la la hian huiliam ngala niya zanlama nula tlangwal khohar in kalte an ban hnuwa chuan dar kwa vel ani to angtia chuan khohar in ariak turin keile dikachu kan kalve chakmaya maktak main khohar ina ariak tur te rol pathum chi achu ano la oma anni ho chuan an muna turte ano pha sang sang toni ti chuan dikanen po chuan rei thulovin mutna te kan siam ve ngal maya mudzai kan rel zui ta ngal bok light kan ofa relo te a kan lo mu hil ngal maya kamang lama chuan chhun lama thil thleng rap thlak tak mai motor lianina so vek khopa chin zari ke bung chu kalo hmuwa ka har chiang kher mai le chutianga ka han thang har lol mai chu mak tak main kan piamu ve lerol pathum jinga pakhat chu khor zoi zoi mai hian kong kalam thlerin alo thu vung maya enga tinge emu hil theina nge te kan zo chuan heti hiam in changa kamudona khan kong ka chu ka kalvek sia nichin dewa khan thomenge mo ka sia ka har chuak hlol maya kong kalama tang son rumri ka sia zoi te mai hian aronin honga mel po lang chiang thelo hian thildum tak mai hi aron wak lu them mai iron tho thut khana bo dai maya karap lutuk kamungam to lo tin min shila a thil riat chu dot nge thu tak niang tin ka ngai tua a thil riat chu dot nge thu tak niang tin ka ngai tua a mel atangin a hlau hle ti ka riat chuan thil thleng tak tak ani don hi ka ti ta ni light po chu ka han on eng ta wa maya midang ti har ka hlo wang chuan thom dim takin kan tlei rola omna lampan chun ka pheya engma hlau lo turin le muhil turin ka watia ma se amun ngam to lo thoin min changa hlau su ibula kaum reng don alom imuthil ma chu kamula wang ka hanti chuan reiwak lawa chun muhil vele ta ni keipo chu muturin kamutna lama chuan ka pheile a mutna chuan thil eng eng mongai tua rei fe mai ka omlai tak chuan zari fapa no pangte mai chu anu minglamin aron tre ta wak mai ni chu vele in riak te po chu phok ru chungin kan mutna tang chuan kan thu chuak ta vek maya hlo nei ti hria tak chuan kan tang ru maya chu ti lai chuan zari pasal chuan no pang chu aron pa chuaka amanglama nu muniang
rei lo te a mu hil ve le mayang nang ni po mu to ro aron ti rewa ngai thalo de chung chuan kan han mu le ta zana rei to muta chuak to bokani ang chu kan mu hil ve le maya zing lam ar an khuang ta mo tia chuan pona anui thun chu hlau nei ni om tak hian an bau ta vak vak maya chuti lai chuan zarite in chung chu thilrim che tak hian aron tuam vela voile khata in chu aron hing ta loi loi mai kan har chiang kher maya tuma mu hi lengam po kanom to lowa khua po aron var zui ve ta boka in lama kan ho ta nga lani zan lama kamutle me mawang chuan kamuni leng deuh thoa tlai lama chuan ka tho chuak ve chawani zan rap om chu dar kwa pel hnuah chuan hre deuh chungin khohar in lamariak tur chuan ka kal le ta ka ba thlen chuan nu le pa khohar in kalte po an trin to a zari fa tele an pa chau chu an lo om to ka khongai hle nge nge ni hetianga in leng an ne lo lutuk po hi thom enge mo hria hi alo om wanga ni oma ti chuan zari pasal po chu no pang ho chu mut puya hari lo te a ka thian pa ti ka po chu ran thleng ve maya zurim chu aron nam em le ngala hetianga zurui chunga lo kal hi a hlau wang nin ka hre bera kan thian tuna rei fe mai kanom hnuah po chuan tleirol ron riak ve ho kha an ron lang talo tlat mai le an hlawani don hi tero atlai to sia imu to mayang katia rei lo te a chuan kan mu hil zui ngala zan rei lamani to ang kabulamu dikachu aron trele that that thina thom dangero ka hrelem lo muthil san vele mai katum chu kongkhar in hong re thet thet ka hreta dikachu kai tho tumin ka sik vak vaka a har thei bok si lo kamang ang tak zet to ni hlau chung chungin kongkalam chu ka mel dek deka chuta ka thil hmu chu ka ba han rap tak em zari ngei mai chuan mel dang em le a ke bung pu chungin milo chiat khuma rumem emin min mel chungin kalamaron pan ta mai le ka hlau lu tu chu mai hopin ka bok khopa hlau le khor zoi zoi kom lai chuan kutwot em mai hian ka tu khum lama tangin aron rek thut mai chu karak na sa kher mai le ka thom hria in zari pasal po aron zuang tho wat maya mak tak mai zari po chu bo zui ve ta ni hemi zan hian kan tleiwar chiang khop mai ai puk luya thlasik khowat vur mai le van boruak thiang khak mai kara thian te ne na ai puk lui kal tur zon ro manna kan siama kan phur tlangin sikul chon lai ni bok nen a hun le ni tur te po kan rel fel zung zunga kan rel fel zo hnuah chuan alo tlai to bok nen thian pa zwal te ina tang chuan kan chuak ta sang sang ani ka hopa chuan kan lui kal tum na chu ka ngai tua neu neuwa tun ma kan pian ma de thil thleng chan chin te he luian lo soi dan te le mi te thil ton chuan min ti chak rual rualin ka hu phur le mai thung he lui hi tun ma chum pasal tha teram chuan mun le satam na mun tak thina nia kapa te antlang wa lai poin an loram chuak ve to thina ni ome kan khom mar thlang tlang dung apong panin kara lui luang ania a lui mong top lama hian si zau tak mai hi omru mai boka chu si chu ramsa tele aran nong chutin reng tena an pan khom thin ani antia tun ma deuh kan pian ve ma hreta tang hian helai mun hi soi neu neu hi tam hle maya thomak tak tak le arimak tak tak te thil danglam le tri biom tak te po alo thleng to nin an soi bok zirtop ni jing da rukarik me chuan kan thian ho zuala ti lo chu in nga khom na mun tur kan tia chuan kan kim vek to a anu da wa chuan zuala po choron thleng ve ta ti chuan kan man ruale I lo te nen chuan chu lui lam pan chuan kan zui chuak ve ta hloma chu nu hera be hliang mun hun do na lui chu kan thlenga mi chu an kal tam vak lo ni nge turani kong tum le avel te chu alo hnim na samaya ama kal thana le puya ten kong an sa teng chopa ti chuan mun rem lai deuh ria buk so na tur rem chang mel chuan lui mong lam panin kan chuk thata ni ni po chuan kol ron lam chu a hnai hle to tia chuan mun rem lai deuh le lui hlat lutuk si lawa chuan ria buk kan suala kan hlimin kan nui ho le dar dar thina meite chemin zan ria te kan fak zo meu chuan atu ka li the kang tur zonga chuak tur kania wang chuan kan muta hlomani
zan lai chu apel de orang tia kan thian pa thana chu atong vai le bual thina ka har pha zok le ngala kabulamu moi chu kan soi hara mei ka chep eng dewa thana chu than hian alo bol na samai hi lo ni engmang tak mang big ni mo achang le anui le ang vur thina achang le thinrim zet mai hian aphun le bulbul maya han ngai thalo nei em po nei talo chu kamut san ve le tamai ni magdeu mai chu khati khopa tong vai na sa si kha a soi ber hria tur ro aum lova jing khuwa wara kan ni the kang tur lampan chuan kan kala thana chuan a zanu mang chu soya ni zan kamang chu kan thian ho hian he lui mong lama sia khan kan lo thu khom lai maya eng mo soya kan ti lai tak chuan zong mel che tak mai le rim chem em mai hian minoti boi chen maya atira chuan kan lui vel mai maya anu dewa ani nom ta ke ma wang chuan ka hau ta bor maya alung olo thinrim mel han chia zia mai chu thian pa zola ngai zong angai trap mel chi hi ni atia kan nui ho dar mai kan kalzel nuwa chuan li pakhat thu bok lo hi kan thlenga sanga la chu ano tam phian le ngal bok nen chuan chulai li the kang tur zo kain bua saita ni chu are lo bok nen kan ti ngal ta zunga sanga chu tam boka kan hlim khop mai aman bo kan man nualani rep turin kan ria buk lam kan pan chho puya zan ria kan e kham nu do loka chuan kan pia loka chuan eng sawange muni hi asham lo maya asham ri la chuan horo ati ni mai hian a hriata zinga in lampan tur kan i bok nen mu maila kan chaw tlang boka ti chamu zai kan rela reipo ni lowang kan mu fel hlom chi atia chuan thian pathana ria bok bul loka zung chu aw ta chel chul maya kan zuang tho ngala engma han mu chun zom tur la chu am bok si lo mei chu kan han tu al dewa thian pathana chin reng chu mu tur chu am talo bok bul loka azun ram thiana ni sia khoilama pokal se nu chu mu tur chu om ngei turani maktina le hlawna chuan min tuam tlang aniang chu han cha changam kanom hlik bok si lawa moya phei chu alo trapur to karil ru te chuan sapui hi ani mai ngem o kati wang mai ma se anu mo torom mi lo chuan makati na hati zualani khuwa chu athim to bok sia han pong zon ngut la chu ni bik si lo ram chin chang hriale han ram wa chal deuh tu ma kanom bok si lo wa engpo ni se ti hian khuwa hi ngak lai war phutila khoen ve le kan zong don nia ti chuan thuthluk na kan siam ta tok maya tu ma han mut le tumpo kanom ta chuang lo me eng chu kan bial lai maya thana ti lawa kan thian panga zinga au pa ber kan ni boka ka zai chu an ngai chang tu pani ber mai zingnam da thumbor vela chuan ramngo cha dur khup lama tang chuan thian pathana manga ang orol ni nge chuan ka hria luidung khok rum chuna tre chiam maya min chan ru ana e mai minai zo tak ngian mai do ne ati le wong thina launa le thinrim na chuan min buala ti ngai na dang chu ka hrebok si lo war rian don thleng chuan aw rui maya ngai thak hreum le ka thil ton hreum belte zinga mi ani nge yang le khuwa churan wara kan man roken chemle eng manen chuan thana awro lo chhuana hmun lampan chuan kan chuak ta ram chin hriat lo nen hlawna nen tu ma reng han kal fal ngam po kanum lowa chonu her thaka kan wa kwal hnuwa po chuan anu ma le anyak tak ngial po mu tur chu om lowa kan mang ang ema tra chu a chuak ngoi ni ber mai ria buk lampan chuan kan let le ta top maya chuna ma chuan kan wa kha deuh bok nen kan mutui hlom hle maya zandar som pakhat chu apel to ang tia chuan kan buk bula chuan thom ri dup mai hi ka hreta kan har rual thut ani ber mai kan han chuaka mei chera kan han e nak chuan thian pathana chuan ariel hi alo pom hnuang maya aka tang hian athisen hi alo bongoi ngoi mai bok ake dinglam chu a khu pa china chuna bung lek boka a korle a taksa a mai zong mai chuan thisen hian a bol khatani ber maya ka tre thot maya ka khor ngal chi mai bok ka mul thi te chu ading sung maya hlauna na men lo chuan min bol chuak ani ber maya
chu tianga kanin thap lai chuan thana chuan theile theilo hian tuna hongal ru man mo devin alo kal le ma hian aron ti tamaya tuma han cha changam po kanum lo kan khur hlok loma chu tianga kanin reng lai chuan a hnung lam a thim china tang chung palian tak mai dumrun mai hian a ke a potin ram lama chuna pot lu ta thanana tuar aw rong chuan beng chu a fa lo khet mai le tuma kan tong lawa kanin siam mol mula kholam panin kan tlan ho hlok mai ni he thil kan ton hnu kar khat hnu vel arwang hi ai puk lui monga si bula ril chuak nuang in an chara a ke ding lam a khu pachin phei chu an zong mu ta lo reng ani